Valeria Nukianova Barbie ang tak chanchin ilo ngai thang Barbie ang tak mai Valeria hi Ukraine model ani a ping Barbie anti mai thin a an mela tangin an pian thlengin in ang hle ani Valeria hi an Barbie ang turian plastic surgery engma atilo ti in soivet hin ma sela oi tu ero an tam lo hle thung si ani nautelem pian nal tak ang reng thei tur hian tho rim ero angai hle thung ani ni khata jima voi ni kal thina chuan dait lampang po hi atina sa hle ani Joy ti amge mi te chi Joy ti Hollywood le TV show lama an lana tanga lar em ani a alar na pakhat chu atet em na hi ni nutling thankin tawni ma se fit ni vel chau sang ani a kovela mi chete ber ni na world record chu kum sang ni som tang khan khumin alo ho to ni tun thlengin a record hi tu ma khum then lo om lo ani